he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tura kan thon thu ngai thak tur chu sipai Tarabanov ti ani sipai pakhat Tarabanov chuan van le na zon hmu tumin kal chhuah atuma akala kar khat alo rala chuta kar ni chuan kar thum alo ni le ta chutia kal zel chuan thlasawm pahnih lai alo ni ta ram thuah thip thum pakwana chuan lel ram thuah thip thum sawm omna hi a thleng ta hlawm mai a chuta chuan thing hmu chhah tak mai a hian akala chuta awm chhun chu thing leh van ani mai akal hu chuan thing hmun atanga chhuahna a hmu hlawm mai a chuta chuan lalin ro pui tak mai hi hmu ta a chu lalin chu a mawi na ro pui em awang chuan a en wang mai a chutiang ang reng a ro pui leh mawi chu khawi hmunah ma ala hmu ngai lo a chanchin pawh chu hma sang la si ten an lo thup ani mahna a hriat pawh ala hre ngai lo chu lalin chu an kal hual vela mahse gate emaw kawngkhar emaw pawh a hmu ta lo a han luhna lai awm reng reng chu a awm ta si lo tichuan hmawlh sei tak mai chu chhara balcony ngheng chuan a han tunga eng tin tin emaw chuan a lawn chhowa balcony chu a thleng thei ta a darthlalang tukverh chu hawngin pindanah chuan a lut ta a han vei kual thuak thuak a tumah hmuh tur an awm lo a chhung chu roh san ang mai hian a reh thiap mai ni sipai chuan pindan zau ber hall chu a thleng phei a chutah chuan dawhkan bial hi ava hmu a dawhkanah chuan thleng sawm pahnih lo awmin eitur hrang hrang alo inchhawp bakah glass noah hian wine thlum tui tak alo inchhawp vek bawk a a ril tram tawh bawk a thleng tin atang chuan tlem te te in a ei phei zel a wine te pawh chu inin a chhung khat leh vek a eia inzawh hnu chuan a lo puar ta bawk a thupbul khumah chuan lawnin a ipkhai chu khamin a mu hah chawl ta a mut pawh mut thil hma chuan vatok sawm pahnih te tukverh atanga lo thlawk lutin nula nalh em em mai sawm pahnih ah an rawn changa an zavai mei chuan an tha em em vek mai ni an thla te chu thup awmnah chuan dahin dawhkan kil chuan an thu a mahni thleng leh no ṭheuh atang chuan an ein an in ta a a nakinah chuan an zinga pakhat chuan ka unau nu te u thil dik lo awm ani tui emaw in kan wine te hi inin kan thleng ami te pawh a ei bawk ani a han ti a pakhat chuan mawi mai te unau nu fing hle a in ngai ani maw a lo ti a heti lai hian sipai chuan an thla dahna te chu a lo hmu vek a dim te in a thawva a fing ber thla chu laiin a thuk hlu ta a chung nula hmelh tha tak tak te chuan an eia an inzawh hnu chuan an thawva tukverh chunga thuk chunga an thla dah chu laiin an in vuah sang sang a thla pahnih chu a lo kim lova pakhat chuan aw ka unau nu te u ka thla awm ve miah lo ania a han ti a pakhat chuan i fing bawk a i phu tawk chiah a lo ti a vatok sawm pakhat te chuan an ke in chhuat an han rap a vatok an changa tukverh atang chuan an thlawk chhuak ta vek a vatok sawm pahnih na chu an kalsan a amah chuwan kalsan awang chuan lung chhe takin a lo tap a sipai chu thuk atang chuan a lo chhuk a nula chuan lo hmuh ve leh a thla chu pele turin a lo ngen chiam a sipai chuan i duh leh min ngen chiam chiam la tap vak vak la i thla te chu ka pelet leh chuang lovang che lungawi takin ka nupui atangin ka kiang a awm mai rawh a ti a engemaw ti hunah chuan an inkarah inhriat thiamna te an lo nei chho a tichuan an inkua a an infuap ta a chu nula chuan a pasal hual chu in chhawng hnuaiah chuan hruai thla in thingrem lian tak thir a in ṭawn a han hawng a sipai hnenah chuan i ken theih tawk a tam rangkachak te hi la rawh tichuan kan in tur te sain kan dam chhung a kan awm dun theih nan
atia sipai chuan rangkachak te chu lain a ip te chu a thun phat ta a ip ken atang chuan kawr tha vak tawh lo chu phorin chu pawh chuan a fun teuh a tichuan an pahnih chuan kawng thui tak zawh tur an neih na lamah chuan an zin kawng tur chu an zawh ṭan ta an kal hnu chuan khawpui nuam tak mai an thleng ta chutah chuan pindan an luah haw a tichuan an in tur an sa ta a hun te lo kal zela a nupui chuan hei rubble za hi kengla a vai hian silk i rawn lei dawn nia a ti a heta rubble a ti hi chu cheng tiin kan sawi tawh mai anga sipai chu a chhuak ta a kalkawngah chuan zu dawr hi a awm a heng rubble za heng cheng za ka ken atang hian copek sawm chauh copek tih hi copek za chu rubble khat ani chu pawh cheng tiin kan sawi leh mai anga cheng sawm chauh tal chu ka hmang thei dawn lawm ni tiin a in ngeih tawh a tichuan zu dawrah chuan a lut ta a zu bottle chan ve chu inin cheng sawm chu a pe a silk maimu puan leitur chuan a kal leh ta a maimu puan than tel lian tak chu leina haw a a nupui chu a pe ta a a nupui chuan hei hi engzah man nge tiin a lo zawt a sipai chuan cheng zaman tiin a lo chhang a a nupui chuan ni lo cheng sawm manin a kim lo ani cheng sawm chu eng atan nge hman zu dawr a zu inna ni hmang tih ka hre chiang ani a ti a sipai chuan a fing ber kha ani tlatah a hre lo thei lo ang bum chi ni lo ve a ti ril ru a chung silk maimu puan atang chuan a nupui chuan carpet mawi tak tak pathum a siam a a pasal chu pe in va hralh turin a ti a sumdawng hosa tak chuan carpet pathum te chu lo lei sakin pakhatah cheng sangkhat zel a pe a ruai ṭheh ro pui ni chu nghakin chu ni lo thlen chuan chung carpet te chu amah ngeiin lal hnenah a pe ta a lalpa chuan mak ti takin carpet chu an en a a tah tu han them thiam zia em em hi tiin a phul chiam a sumdawng hosa chuan lalpa sipai na ran tak nupui tah anih hi a lo ti a lalpa chuan ani thei lovang khawih ah nge chu nu chu chen a keimah ngei hian ka va tlawh duh e a ti a a tukah chuan lalpa chu chu nu inah chuan thil dang order turin a va kal ta a chu nu hmel tha em em mai a han hmuh chiah chuan a hmangaih ta em em mai a a lal ina a haw leh hnu chuan chu nu hmel tha tak mai chu a pasal sipai lakatah laksak theih dan tur chu a ngaih tuah nasa ta mai a a general ngei nat ber chu a hnen a lo kal turin a ti a a lo thlen ve leh chuan a hnenah sawlai sipai saw hruai bo theih dan tur ha ngaih tuah te i lo manah chuan ka kai san tirang chengah ram te rangkachak te pawh ka pe bawk ang che a ti a a general chuan lalpa za awm chu sipai chu tih tur harsa tak tuk la khawvel tawpa chhiahhlawh sora chu laksak tur chein vatirla chu chhiahhlawh sora chu i ip te ah a awm anga tirawh i ti a piang chu eng anga chakin a ti mai dawn ani tiin a hril a nel chuan sipai chu a ko nghal a a lo thlen ve leh chuan a lo an khum chiam chiam a i va han mawl em em ve zu dawr tinah te chhiahhlawh sora hruai chu pai thei atanga chhang ur siam ang vel a awl ani tia in ti thei taka i sawi chiam chiam mai ni engwang nge ka hnenah i lo kal hmasak mai lo ka tanla i ngawi le reng si hei ka kawngkhar te hi tu tanmah ka khar ngai lo tih pawh i hriang chu a han ti a sipai chuan lalpa chutiang ang zawng a insawi theih chu ka ti ngai reng reng lo a lo ti a lalpa chuan khai chutiang in i thil sawi tawh te i zu zisan leh mai tur ani hlei nem khawvel tawpah chuan va kalin chhiahhlawh sora chu min va laksak ang che i tih lo erawh chuan tih hlum i niang a ti ta mai a sipai chu hawiin thil thleng tha lo tak mai chu a nupui a hrilh ta vek a a nupui chuan zungbun hi rawn la chhuakin a pasal chu pe a he zungbun in a hruaina che piangah kal a engmah hlau suang che a ti a finna thu eng engemaw hrilh hnu chuan a kal tir ta a chu zungbun chu a lum zelah sipai chuan a zui zel bawk a a tawpah chuan thing a sak in te tak te hi
a thleng ta zungbun chu lum zelin chu in te varanda chuan a lum chhawpa kawngkhar lum lutin thuphnuaiah chuan a lum luta sipai chuan a zui zela thuphnuaiah pawh chuan a lut ve a tichuan a lo nghak ta a chutah mi pakhat kuzung pui tiat vel lek khabe hmul sei tak mai nei hi lo luta ani chuan hei zora khawih ang nge ka zan riah tur a han ti a chu vele eng anga chak chuan bawng parawh hmin a kawng bawr vela chemte in thiat leh a kap vela purun var dah chu a hmah chuan a rawn in chhawp a chu bakah beer tha tak mai barrel sawmli ngot mai chu a rawn in chhawp tel nghal bawk a chu putar te reuh te chuan chu bawng pahem hmin bula thut pah chuan chemte chu laiin a sa te chu a han hlep thla tan ta a purun var siam kawiah chuan a zuk chi a fakna hlasa chungin a ei ta a ei zela a ei zo ta vek a chutah barrel a beer te chu a in zo leh ta vek bawk a tichuan chhialo zora ka lawm e ei siam chu a tuih hle mai kum thum hnuah ka lo kal leh ang tiin a chhuak ta nghal a sipai chu tawmna thuphnuai atang chuan a rawn vak chhuak a a huai senna zawng zawng sawm khawmin ring tak mai hei zora ti awm em a han ti a o awm e sipai a rawn ti a sipai chuan ani chuan ka zan riah tur min han pe ve te a ti a chutah a hmah chuan bawng pahem hmin leh beer barrel sawmli te chu a lo in chhawp ve nghal a sipai chuan zora heng ti ka tan chuan an tam lutuk ani heng hi chu thlasawm pahnih chhung pawhin ka in zo seng lovang a ti a tichuan sa chu a han zei them a bottle khat vel ang beer chu a in bawk a zora hnenah chuan lawm thu a sawi pah chuan zora ka tan a thawi duang em tiin a han zawt a zora chuan duh e ka pu min hruai chuan ka pu hi chu a virin a heh thei bawk sia a pual khawp eitur ka siam sakna lamah hian ka chau thei ania aw a ti a sipai chuan ka siam sakna lamah hian ka chau thei ania aw a ti a sipai chuan chuti nih chuan ka lila keip te ah hian rawn lo tawh le a ti a zora chuan ka awm daih tawh a lo ti a tarabanov chu sipai tarabanov chu in atanga chhuakin zungbun chu a lirh tir le a tichuan an kal hnu chuan an in lamah chuan a hruai haw thleng ta a lal inah chuan a kal tlang nghal a zora chu ko chhuakin lal hnathawk tur chuan a kal san ta a chu veleh lal pa chuan a general chu a ko nghal a tarabanov chu a thi anga zora chu a rawn hawn thei ngai lovang kha i ti sia mahse hei hrisel leh chak tha takin a ip te a zora akin a lo haw leh si hi tiin a chhuah chhal a general chuan chuti nih chuan lalpa a ai har zawk tih tur kan tuksak le ngai dawn anih chu khawvel piah lamah tirla ipa thi tawh kha a lo tha em tih vangeih ven tir a ti a lal chuan reiria lovin tarabanov va hruai tur chuan mi a tir leh ta nghal a chu sipai chu a sakawr a chuangin tarabanov hnenah chuan a va kal nghal a a hnenah chuan hei nang sipai kha lalpa in a hmu duh che nia a rawn ti a chu sipai tarabanov chuan a kawr chung kawr kilh te chu a nawt tle te te a lal hma ding tur chuan a kal ta a lalpa chuan lo ngai thla deh mi a pa keimah min hrilh hmasa lovin engwang nge zu dawr tinah kalin khawvel piah a ka pa dam leh dam lo min hriat sak thei tur thu sawi a i in tih theih kual vela a ti a sipai chuan khawngin lalpa ka tiam a che chutiang ang sawin ka in ti thei vel reng reng lo ve mi thi tawh tena min puih theihna tur hmun chutiang khawvel piah lam ram chu a kal dan pawh ka hre reng reng hlei nem tiin mak ti takin lalpa chu chhanga lalpa chuan eng pawh ni se i va kal ngei chu ngai ang va kal la ka pa chanchin chu min han hriat sak ang che ani lo chuan i lu ka tan ang a ti leh ta mai a chu pa chu lu ngai em em mai a a sam kir chhap mai te chu a dar pharh tak mai a in bang liam lukun chungin inah chuan a haw ta a nupuin a lo hmuh chuan ka duh tak engwang nge khatiang a lu ngaih hmel tak a i awm mai le eng thil nge thleng min han hrilh vek rawh tiin a lo zawt a thil awm dan zawng zawng a nupui chu a hrilh ta a nupui chuan eng pawh ni se pawh i ti suh lu ngai reng reng suh vamulah zan ai chuan zing hi a fing zawk ania a lo ti a
atuk zinga sipai alo har ve le chuan nu pui chuan lal ina vakal la iti tur lo ngai to chuak zel tu general kha i kalpui tur atan vadi lang che tia ti chuan tera bonov chu in siama lal ina chuan a kal ta a lalpa hna chuan lalpa min kalpui turin i general hi ka du ni ani chu thu hre tu tan ka kal nge ni ti min hriat pui turin ka du ani engemaw fin vervek na tel ho lova khovel pe lama kal nge le ipa ka va hmu nge ni ti min hmu pui nge ro se tin awange na lalpa chuan a tha lawm va hola zin tur chuan loven buat seila general chu nangmah zui turin karon kaltir dawn nia atia ti chuan tera bonov chu hawiin zin chhuak tur chuan a insiam tan ta a chuti lai chuan lalpa chuan a general chu kovin a hnenah nang pawh sipai kalna turah chuan i kal ve dawn ani amah mai a kaltir chu ka ring zo lo ani a han tia general chuan a hlau nge mai mahse tih theih a nei si lo lal thu chu awi lo thiang ani tlat si lova ti chuan duh lo tak chung chuan tera bonov te in lam chu a pan ta a tera bonov chuan a ipah chuan chhang thunin a tui thawlah chuan tui a thun bawk a a nupui chu a vailiam mai dawn a vailiam mai dawn a vailiam dawn pah chuan a zungbun chu a la bawk a chutah general hnenah chuan kal tawng le a ti a kawta an va chhuah chuan sakawr tawlai lir hi lo ding a tera bonov chuan hei tu ta tur nge tiin a zawt a general chuan kan chuan na tur maw le a lo ti a tera bonov chuan pu za awm tawlai lir kan mamawh hlei nem khawvel piahlam kalkawng chu ke veka kalangai lawm tiin a chhanga zungbun chu han luma tichuan an pahnih chuan an zui zela general chu ha in a thawna sa tawh mai a zin kawng chu thui tak mai nia sipai chu a ril tama a tui hal chuan a ipa a chhang chu a tui paiah chuan che in a ei mai thina chuti chhung zawng chuan general chuan chil khiputin a lo thlir tang thin ani sipai chuan a pe ve nih chuan engkim a tha vek ani mai a mahse pek ve lo chuan ril tama awm angai thin ani chuan hun chu kal zela engtiar ei nge tih chu tu man an sawi thei lo ramhnuai pik tak takah te chuan an kal zela kawr te thuk tak awmna hi an va thleng ta a chutah chuan zungbun chu a ding ta a sipai leh general chu chutah chuan thuin an chhangpai chuan ei a a nei zawh hma chuan lal pakhat tar tawh tak hian tawlai lir thing tuah tur lo in tiang ur mai chu lo hnuk a a bulah chuan ramhuai pahnih hian talhtum nen an lo vil a a vei lamah ramhuai pakhat a kal a a ding lamah ramhuai pakhat chu a kal bawk a sipai chuan enteh pu za awm saw saw kan lal hmasa kha ni lawm ni tiin a han zawt a general chuan aw kan lal chuan thing tuah tur a la nih saw a ti a sipai chuan hei pu ramhuai te u in putar chhawm kha ri lo te ka lo ko peng lawk ang chu thil engemaw zawh duh ka nei a han ti a ramhuai te chuan ni lengin hun kan nei miah lo ania i biak chhungin tu nge tawlai lir hi lo hnuk ang ke ni chuan kan hnuk dawn miah lo ania an ti a sipai chuan engwangin in hnuh reng ang hei hepa hi a aia la ro u a ti a ramhuai te chuan lal putar an phuarna te chuan khela a aia general chu lain an talhtum vuak nat leh nat loh chu an han tep tir a an han vawt hin vel a tichuan general chuan tawlai lir chu hah thaw huam chung chuan a hnuk ve ta chuti lai chuan sipai chuan lal putar chu enge a an tih te a lo zawt a lal putar chuan tha lo tak ani sipai pa tha lo tak ka fapa chu min rawn biak la ka tan hian tin ka tharau tan tawngtaina min lo hlan sak turin lo ti ta che chuti nih chuan lalpan ka chungah zah ngaiin he chatuan tih duh dahna atang hian min chhuah mel mai thei sin chu bakah minaran te leh a sipai te pawh ti hre awm reng reng lo turin ka hmingin chu khauh takin ka hrilh ani tih lo hrilh ngei ngeng che a nih loh chuan lalpan ani chu a hrem mai ang a ti a sipai tera bonov chuan hrilh mai la ka thusei chu lo awi duh lo mai thei a awi theih nan engemaw ka hmuh tir tur min pela a ti a lal putar chuan hei hi la rawh a lo hmuh chuan i sawi te chu awi ve vek mai ang tih in chahbi hi pe a an in bezo hman tawk te ah chuan ramhuai te chuan lo let le in an lo let le ta a
ti chuan Tarabanov chuan lalputar chu mang tha a general hruai chuan in laman pan le ta lalraman thlen ve le chuan lalpa hnen an kal ngala sipei chuan lalpa za om ipa chu khawvel piahlam ramah chuan ka va hmu a alo thalo nasa mai a ani chuan a duh sakna che rawn thon pa in atan atawng trai tur le i rama minaran te leh sipei te chungah diklo taka thil tilo tur che in min cha ani ani lo chuan lalpan nasa takin a hrem dawn che ni tiin a han sawi a lalpa chuan mahse khawvel piahlam ramah chuan inkal tak takin tiin a lo zawt a chutah general chuan ka hnung pawh hi ramhuai ten an talh tum a min vawhna a lang reng a lawm a rawn ti a sipei chuan chuti pah chuan chabi chu lal a han pe a lal chuan hei chu chhuaruk hawnna chabi nih hi kapan phum hma khan a kawr ip te atang khan an lak theih hmel a tiin lal chuan sipei chu a ring hmel tel awm a general a kai san tir a nupui pawh chu a awt in a ngaih melh ngai ta lo ani a tawp ta